Welcome to PC Shah's channel. hmeichhe naupang kha lettu Joana Tluangpuii marzo te tuna kanon saitur hi sapram kho pakhat Lusiana chhuah thilthleng mak tak mai ani a alo om mai pia lama a khongai thlak le bokani Lusiana kho chhuah lam si tlak lam si a hian nupa duam takhin oma Mr. Edward Mason kumsom thum paruk mi le Mrs. Isabel Mason kumsom thum pakhat mi ten ni nupa mel thatak le in me takan ni a an kho chunga po nupa in me ber tia chalan ni kumnga zetanin nei to a fa reng an nei theilova anupa chuan naupang an loma chon chhai te hi nuam an ti a naupang ho pon pumei sona te ina len chu nuam an ti thin pumei sona hi nitin office kal thin ani a an office an tho na a an tho puiten an fa ten lo hruai chang te hian alo lom thei em maya chon chhai chakin alo phi ruai thin chuti khopanaw lom chuti in an tho pui pa a thian pa ni bok chuan ho mami naw lamai turin lo ron thina a tir chuan angai ven lem lova ma se voi tam tak lo ron to wang chuan aril ruwa tu nget tatlata zan mut muna chuan an pui chu ti pui ta a du tak naw kan nei thei si lova hom velami lak tur kan ngai tu mai doni monile ati a pikleri po chuan poeti lo thu lo sei chuak bokka chuti na chuti in an khopia children's home mi en tur le an du zong om chuan lak ngal mai thei turin jing tuk thonei kham chuan an chuak ta a an khuwa tang chuan chu khuwa children's home om na chu kem thum vel or chawani an vathleng chu tualaya te chuan no pang te chun lo in fiam lai laya a then an lo in buana a then an lo in biruk siak thul chung no pang du om tak te chu mu nom ti takin pumei sona te chuan an thlira chuti lai chuan chu home and call tu pakhat sister anga in thom hian alo bia a kapu min lo hre thiam ula engti tura helai hmuna local ngin ni tina han zota pumei sona chuan fanei theilo kan ni a fa kan ot ve thin si a hein ho ma hian lak turanom takin tinga rong kal mai chawani e alo ti a chunu chuan animo chu tiang te ni chuan in document ni nong kengem a han ti a pumei sona tnu pa chuan an document ken chu mu in chu sister nu chuan naupang ho chu en puita a naupang ho chu sister thu oi chuan an lo ding tlar thapa anen kual dana atopa chuan pimei soni chu hmeichhe naupang kumruk borvel mit mudum pol rai le inkil toi mel tak mai chuan amitala tatlat mai sister nena chuan minga zota sister chuan mikela ni thu le mika tinang ko mai thin ti thu te nu le pa thi san to ni thu thian po ko mai manglo ma ni chawatal sang mi ni thu thleng chuan a hril tel ngal boka pimei soni chuan mikai chu kota a mikai po chuan thu oi deuh chuan a pan ve maya pimei soni chuan mika boi kan hne nai om dungem a han ti a mikai chuan an sister chu han mel zawa an sister po chuan a lu lo bungawa ti chuan mikai chu pumei sona tenu pa chuan fa tan an lata ni atir chuan mikai chu anu le pathar te hne na chuan fel tak chuan a oma an thu te po oya pumei sona te nupa po chuan an rilara an fashin ang mai chuan an duatin ke theidom tak meu chuan an doma chu tiang wang te po chu ni ma na mikai po chuan anu le pathar te laka chuan fela chu em ni hun le ni te liam zela mikai po chuan anu le pathar te chu a hring tu anu le pa ang chia chuan a enna nuam po ti khop mai ma se zan khat chu zan lai pel to nu dar khat vel bora hian mikai mulai chu ring tak hian ron au tam maya chu au thom chu pumei son te nu pa chu nan hria a arang in an tho chuaka anwa en chu mikai mutna khum chu lir hing so yang mai hian alo in soi dot maya mikai hlau thlaphang chu lo trapa anu le pa te mu chuan anu apa min chan ru ka hlau lutuk aron ti chuaka
pumei sana chuan arang mi kai chu vapoma khumatang chuan ala sang tanga la chutia mi kai khumatanga paina la sang chia chu khumin soi dot po chu top ngal mak pumei sana tanu pa chuan makan ti hle maya mi kai la tapur box si an ruma suain an ria pui tangot mai ani jing khuwa lo war chuan pimei soni chuan an fanu mi kai chu zan lama thil thleng chu zot ta a mi kai po chuan thadeu chuan a lo changa anu khatia kamulai kha a khumbula hian mi pahnih limthla hin lo dinga tungen ni ero ka mu theilo mase ka muta chu ema wang chuan ka mit vai mai tura ka ngaya ka mut thil san le maya mase makdeu main min boral santa ka nu hian chiang deuh mai hian mika lo thoro min ti ri hi ka hria ka har zoka ka bula limthla lo ding te kha thimvek ma se keima hriat na lo oma chuan min boral santa ka nu le pa nge an ni ti ka hria kanu limthla jok chu ka bula ron thu a keipo ka thu chuak ka ma se mele ro ka mu theilo a thimvek chuta kanu chuan mika boi kan bula lo ho to ro kan hruayang che min ti a ma se ke chon ka du lo thu ka soya ka tang ve tlata chuta an cheloi ni kha min ti a ka khum kha soi ta chiama ka hlau lu tu kha ka tap ta ni anu in local kha ka lo masin a pain khuma tanga min lak son te po kha nan la om reng in hu ve theilo ni kha anu an chelo ti chu nge om zia tin pi mei sani chu zot le ta pi mei sani chuan a tir chuan chan ngai na po shelo chuta mi kai bok chuan anu enge an chelo chu a ron ti le a pi mei sani chuan eng mani lo fiam thu na mai chawni chu a ti saka pi mei sani chuan an pa chu phone in thilom zia hrila chu tiang te ni chuan ti in pu mei sana po chuan mi kain walak na home sister te chu wa mule a home da tu ber chu ani mi kai pa naw Miss Gracie ni thu te chu lo hrila pumei sana po chuan mi kai ni Gracie mu chu tha ti a ma se in lama ho photin anu pui chu ron masak thai na hria a anu po chuan tha ti thu chu soi ve boka mi kai ni Miss Gracie mu tur chuan atu ka kal chun rel thluta ni atu khuwa lo war chuan pumei sana chu mi kai ni Gracie omnal makal tur chuan an khuwa Lusiana tang chuan a chuak ta a akal na tur chu mel tam tak ma ni se mi kai hin fanu ni to a an mangaya an duata atan chuan siar lak ngai po ni se an lak sak du mayang tiang velani pa berzin chuak ta chu mi kai de nu fa chau chu ina chuan an oma an khuwa har deva ma se an nu fa chuan an fiama an in biruk siaka nuaman ti in chung pa berazin ani ti po hriat lo khopin an in fiama an hlim thin le pa berzin chuwa tanga ni thum na chiani pikleri chuan a fanu mi kai chu len chuwa puya bazara te kalpuin in ti hlim na hmuna te kalpuya mi kai chu anu chuan no pangdang te ne na in fiam turin na ti a chutia in fiam chu a in fiam pui mi panau pang chuan mi kai chu lo nam thluwa mi kai chu tho chuaka anam thlu tu mi panau pang chu en ran rana engtin ma khoilo chuan mi panau pang chu an fiam na tang chun ron tlathla a abana triak nop mai pikleri chuan mi kai chu wangai vena awa hruai son wata mi kai omdana tang chuan anu pikleri po chuan rin helna lian taka nei pha an chelo to ni tak tak te poring rum ina ho puya inan thleng chiat ti chuan mi kai chu ron tap chuaka anu wakwa tap o triau chuan anu ka thian pa kha engtin ma ka tilonia o ka en ringot ani kha anu engma ka tilo ti ina tap chuaka pikleri po chuan ni e boite tap to su engtin mai ti leinem amai na ron tla ringot ani khatero ti ina kwa mi kai ero la tap luam anu chuan do tak chuan a chula a fo pa hnem boka mi kai po chu amu hil ve maya mi kai muthil nu chuan kleri chuan a pasal chu phona thileng kim chu hril veka chutian in biak lai chuan mi kai chu ron tre thota
a hnung lama va hoi chu mi kai chu in chung tong deuh tho hian alo in khai ni chu anu min chan ro an bula ka kal ve du lo anu min chan ro ti in mit tui luang zoi na nu chu lo nge na a chang le jang thalang zong te na ka nga a chang le a le ling zong te na kang thul pikleri chuan mi kai lak thlak tum chuan thut thlenga do kang sanga a kor fual mora chuan theile theilovina pot thla thei rama an thoma chuan thenom hnai vai te pon lo luta thilom zia ten non zota pikleri chuan je pom lo chuan lo soi ta vek mai ani an thenom te chuan hetianga an ma ni om tir chi ni lovin an ria a mi pali chuan an ria chil ta a pa berzin la a chanchin ron soi zel turangai chuan engma ron soi bok si lova pikleri chu mang angru hle a mi kai chu hne min a thlema relo te a amuta chuak bok aniang amu hi le tamaya an sofa chuan amuta thenom te chuan thilom zian ria a anon ompui boka a thla po muang sot chaukalama ompui tu te in tur coffee siam lai chuan an thenom nu ron tlan pheya clear lo phei vatte mi kai om dan so dik lo nia aron tia rang deuh chuan a pheya mi kai om dan awa mu chuan a thong ngei mai mi kai chuan hmel pa ngai puto lo amit meng te chu engkul maya a mai te chu tin hriam takari nang mai chuan a in rin riak ruaka a chal te chu khem nunga anu lam hoi chuan a nui ta vur mai ni chu aka tanga oron chuak ero dang lam tlat a oni to lo ka fanui ka shoi don ani aron ti tamaya mi pa om chun te chuan an lo man bet na a chak nge me mai le nga la a chang le patling room ri ang te na ron room chuaka a chang le nutling room ri ang te na room boka nui ri te la chu patling le nutling nui ri te in cho pol nok bok thenom khoveng te chu pikleri te na thil thlengai ventur chuan anon tlan lut hloma a then pastor ko turin an chuak bok kumruk mi lek mi kai chu sofa chuan hrui hrual chuan an tron bet ta a pikleri chuan a fanu chu khongai hle ma se ti the nei bok si lo a pasal pumei sona chun phone a pumei sona chuan mi kai ni gracie ne naron chhuah to thu le kong lakan om thu te ron soya chu tiang te chuan pikleri chu a thlamon le deuh chu ta le thilmak takaron thleng ta mi kai thutna thut thleng chu akang chhota trual maya mi kai po chuan ram hoi mela pule to pastor poron thlenga mi kain pastor a mu chu a hlau tak nge hlau tak po hriat lo chuan a hmel pa ngai ron pua au pa ngai chuan anu min chan ro pastor min chan ro anu le apa hian an bula om turin min hroi ven tumania ka du lo ti in mi tui thla purin a ron nge na chuta chuata chuan thum dut mai chuan a kang vu lai chu aron tla nok maya mi kai chu thu nok mai mit khap kar pola nilawang tia chuan aron room le ta tu maya sui sualan ton be na chu mai na ron in phela kunchung chuan aron tho chuak ta chuta ma ai rap thlak chuan aron oma a euwaka akut pani chuan le juk tonga anu ompui tu te lam chu va en hruwa an mu lai ngei chuan alu chu chung lama muang chang chuan a her chhota ni chu in chung om ho chun tre teng tung hloma a then an tlan chuak boka chuta pastor chuan ava pan naya pale fa pale thlarau thiang hlim mingin he hmeichhe naupang ko chhunga tlang hian chuak turin ka nge na che chuak ro ti in tui thiang hlim chuan a the a tui thiang hlim na the na chin chu mi kai chuan na ti a aruma a khuvut vut mai boka chuta pastor chuan voi thum lai mai chu a cham ngai bok chuan a han cham le a kal nai dewa mi kai chala chuan a cross ken chuan a vanora mi kai chuan na ti mel me ma a eu kwal zoka chuti lai tak chuan pumei sona le ani gracie te po chunon thlenga pumei sona na fan om da na mu chuan a khongai lutuk chu va pan na ya ma se mi kai chuan apa kut chu ti sen chuak zoi khophian lo se saka ana til tuk chu mi kai chu nam son do ra ani gracie chuan awa nu om da na mu chuan a ute nu pai nan ti boi ni ti chiang takina hremaya pastor ken lai bible chu la loka mi kai lu chunga chuan a ngata
pa le fa pa le thlarau thiang hlim hmingin u David u Nicole chuak ro u in fanu hi chhuah san ro u in ta ni to lo inan chelo na hi tuna hian ti top ngal ro u ati ve a pastor po chuan midang lo om te hna chuan tongtrai rul na lo nei turin ati a pastor le ani Gracie bok chuan pa le fa pa le thlarau thiang hlim hmingin David Nicole chuak turin thu kan pe che u an ti ruala avoi sari nan soizo rual chuan mi kai chu zoi noka tluka ruala chuti rual chuan anin chung tuk verake chuaya patling nutling rumri chu van lamari chhoruai ruaya are zui tamak mai ani mi kai chu nu chuan du tak chuan a poma sofa mutin tui chuan a hmai rang nei noi te chu shruk saka ani Gracie chuan a poingot mai anu le pa kha motor accident in borala an boral ma khan a pa khan boite hi an chia lo lo mole ati tamaya pikleri chuan tha thiam lo chuan ngatinge pa chuan an chia lo a lo ti a Gracie chuan ngai zong aneya angai zong ne nan che sualai chu mi kai te hian a phoka anu hne na hril lo nan tha awawa an chia lo bokalom ti na chang le a ina lo om te po chuan makan ti hle ti chuan mi kai nu le padik tak kha accident pa ngai ni lovin an ma ni du thu a accident an ni thu thlengin chip chiar tak chuna hril ta hloma darkar khatnuwa po chuan mi kai po chu ron hara anu chu ron lam ma sabera ani chuan mangai takin alo poma apa po chuan rong kwa ve a apa kutan tuam bur fo sakpa chuan mi kai chuan apa kati pal o ati a an pathum chuan mangai tak chuan anin poma inalo om ve te po chuan anin mangai jen mu chuan an mi tuyan dang zo lo chuti ruala pathian thil ti theina ro puizia lo lang chu fak tla kani lalpa chu fak ro u pathian chu hmun thiang hlima chuan fak ula a thil ti theina boruak zau taka khiana ma chu fak ro u a thil ti ro pui takte wangina ma chu fak ula a ro puina sajia ang zelina ma chu fak ro u